Kha kha nga tinge nih chuan in ram rorelna a dik loh vang a ni tih hianin i Pathian khan min chhangin ka hria a. India, Delhi a kut dawh a, ration card ah min pek belh chah rawh buhfai zuk tih reng te hi i kut dawh nih rih ngawt mai te pawh hi Pathian a phal lo. A Covid laiah pawh hriat vek kha sorkar thu kan awi leh tho si a, sorkar leh sakhua hi kal kawp teng u, kal kawp i tum ang u, i piang thar ang u, i Pathian hianin Kan ram kan hnam tan hianin mi hman, mi bik, mi ruat, nu chhul atanga ruat hian awm ang, lo tho tawh rawh u tih hian vawiin hianin kei chu ka rawn au chu a. Zpm hian danglamna a nei chuan loh chuan mnf hian ram chu la hnuk la hnuk mai mai rih rawh se. An tha tawk tho. Chu, mahse, kha kha Lalpa remruat dan a ni si lo a, hnam min hruaina tur chuan he kan politics ah pawh hian a step zela min chuan kai tir a thil tum a ni a. Chuvangin a ngai ang bawka danglamna nei lova zpm hian danglamna hmel engmah a neih chuan si loh chuanin kalphung pangngai bawka kan kal a nih chuan danglamna neih dawn lo a nih vangin zpm a sorkar hian tangkaina hlawkna chhe em a nei lo. Chuvangin mnf hian hruai leh mai mai rawh se he ka lo tihna kha hei danglam nan rawn nei zawt zawt niin ka hria a. Chibei leh vek ule Zothlifim production lo thlirtu leh lo ngaithlatu te zawng zawng chibei duhsak kan hlan cheu a, hei tunah hian CIPC President Pi Lalthlamuani nen kan rawn thu dun leh a, Episode one kha Lammual ah khan kan rawn tan tawh a, tunah hian anmahni chenna in ah ngei mai hian Episode two bul kan rawn tan leh dawn a ni. Thlirtu te zawng zawng a bul atanga tawp thleng min lo thlir sak a, min lo bengkhawn sak tur cheuhin ka han ngenin ka han sawm hmasa cheu a ni. Awle, Pi Lalthlamuani chibai kan buk hmasa phawt ang cheng a, thil pakhat point pakhat chiahin kan zawt ang cheng a tah chuanin thudang ka zawt zel tawh lo ang cheng a, hemi ka zawhna atang hian hemi kan episode two atan hianin i nangin tul leh tha i tih ang zel kha a tawp tlingin sawi tur awm a i hriat ang kha nangin i chhunzawm zel tawh mai dawn nia. Hemi i zawhna kan bul han tanna atan chuanin hei hi ka zawhna chu ni ta se. Pu Saibela thu hi hun rei tak atang khan i lo sawi tawh thin a. Enge a chhan leh avang tih kha i a kipa kawi in tul i tih ang ang khan mi han sawi mi han hrilh hrial a kan duh a, Pu Saibela chanchin i lo vei em em na kha khan enge he kan ram kan hnam lo tlan mek tur ah hian tulna pawimawhna leh hnam tena an lo hriatna tur leh hnam fate kalkawng tur hi amah hian a lo awm reng em tih lai kha chiang tawk khan mi han sawi sak la tiraw? Awle, ka lawm e. Chumi atan chuan hun kan hlan a che. Ka lawm e. Nia, mahniah khan kan ti tawh a, episode one kha. Chuan i rawn zawhna ang khan hetah thu tlawi a hmasa deuh a Bible han chhiar tur kha ka nei a, kha kha kan ram kan hnam ina a mamawh i na leh keimahni ina kan lo vei ve na lai te kha Bible chang rawn tar lan zeuh kha ka duh a kan ti hma kan chhiar hmasa lawk ang aw. Chhiar hmasa ang ti ila a thupui ang a nih chu. Bible chang Hosea bungruk chang sawm pakhatah chuan, In saltanna ata ka hruai kir hunah chuan aw Juda i tan rah seng tur tih kha Hosea bungruk chang sawm pakhatah a rawn lang a. Isaia bung 44 chang nga ah a chi hmingah chuan Israel ka hmang ang a rawn ti a, Isaia bung 44 chang nga. Ezekiel a bung sawm pakhat chang sawmah, In chungchang thu hi chu nangni zawng Jerusalem ramri lamah ngaihtuah a ni ang, a ti leh a. Chuan Ezekiel a thum sarih chang sawm parukah Lalpa ngeiin thu a sawinaah chuan, Juda tiang leh Josef Ephraim tiang ka zawm ang a, tiang pahnih kha i la ang a, tiang pakhatah rorelna pakhatin i a awm ang tih kha Ezekiel-a thum sarih chang sawm parukah hian a lo ziak bawk a. Heng Bible changte hi kan ram kan hnamina a thu mai ni lova tisa a chan chhuah tir tur hi i kan ni a ni tih kha vawiinah hian he Pu Saibela. thu kal tlang hian ih he Bible chang hi ka rawn chhiar chhuak a, Lalpan a malsawm sa heng Bible chang te hi he ram hnam te tan malsawmin lo awm rawh se. Amen. Tih kha nia, hei Pu Saibela hi mahnia khan hei kan pharh dawr dawr tawh a, tia han chhiar teh chiam lovin kan lo chhiar tam tawh, kan lo chhiar rei tawh a, mahnia kan sawi ang khan han sawi nawn leh ila, AR ground chhuah tura kha a lo sawi lawk a kha, an chhuah tak si ah chuan kan ram leh kan hnama ih kan tu leh kan fate ta tura kum 40 ral tawh a, a lo sawi a hi. Vawinia hianin i a takin tuna kan zpm kan tih party te, sorkar mek te, Congress te, mnf kan tih te hian i an ti theiin leh chu party kal zelah chuan he Pu Saibelana kan ram hnam tana i kan thalai zirna tur te, kan ei leh kan bar zawnna tur te a lo sawi zawng zawng a hi party ruih chilh kher lova Ruih chilh lovin a tih thei a ni tih te hi ka nunah hian he ram leh hnam kan lo veina a chiang em em a. Chutah chuan ih kan rama ih tuna party kan ruih chilh luai luai mai leh ih ni lovin a ni ina a hmuh dan chuan party lo ruih chilh reng reng chu mi huih phai mi ang lo angah min an lo ngai a mi an fimkhur tawh em em a a tih te hi tuna party ruih chilh a Mahni hausakna mahni hamhaina tura buai em em mai te pawh hian an he Pu Saibela thu kal tlanga kan ram hnam thalai te lo piang tur kan tu leh fate tana a nihna tur a lo sawi lawk a hi ih party tin te, party ruih chilh te, ram leh hnam vei te hian Pu Saibela thu atang hian thu zir tur leh lak tur tam tak kan neih avang hian a ka ngai pawimawh em em a, a chhan chu mihring mihrinna pawh ram leh hnam lo vei em em mai. Amah in a sawi dan chuan Bible aia chhah hi i sawng Synod Book Room a an dah zawng zawng lehkhabu anga chhah a chhah pawl aia chhah tur pawh kan ram hnam kalna tur hi i ka veiin i Ka ziak a ni a ti hial a ni. Chuti ang khawpa ram leh hnam lo veitu a nih avang chuan vawiin niah hian i AR te an lo chhuah tak si ah chuan i hemi International Airport a lo awm a, chutah chuan kan ram leh kan hnam ina kan intodelhna chu ti hian a sawi a, Lengpui International Airport a awm a, Sairangah rel chawlh hmun a awm a, tichuan airport leh rel kawng avang hian mihring an lo puitlin tawhna kha an khum sirah an rama an hawn tur Mizo thlai rah bawm rang chawpin a lo hung fer fur mai nghe nghe a, foreign a haw tur ten a ti thlap a hei foreign ho chuan a tia. Chutiang ni tur chuan kan ram roreltute an kal dik a, kan ram roreltuten mahni Hmasial lova, he khawvel ram dang pawh kut phah tiat ah khawvel a awm tawh a nih si chuan kan ti ve thei ang. Lalpan ram hnam min pek a hi tih thinlung an put a, eiruk leh hlemhletna leh dik lo taka mahniin hai vurna ni lova an awm thei a nih chuan Pu Saibela sawi ang hi a thleng thei tlat mai ni. Entirna kan Assembly House ah chuan mi 21 in sawrkharna an lo siam chuan ram rorelna an lo khawih thei ta a. Party ni kher lo pawh a independent a ding tur khawp a party ruih chilh te mi huih phai an lo nih tak avang leh party a eiru te leh dik lo tak sawrkhar hnathawk lian te chungah hremna nasa tak a lo thlen avangin mi ten an eiru ngam tawh lova a tih lai ka rawn point out leh duh a. Tunah hian eng angin nge i Pathian hian min hrem tawh nge min la hrem dawn ni hian keimah chuan ka hria a. Chumi lo piang thar te chuan an tih te an tih turin an eiruk leh an sum leh pai kha harhna lo thlengah khan an lo pe lut ta ruih ruih a, chu kan sawrkhara chu mi rethei te tan Pathian an lo ni ta ringawt a a ti nih chu maw? Chuti ang ni tur chuan kan ram hi a inbuatsaih thei tlat, bul a tan thei tlat a ni. I party ringawtah chuan i an inhekna leh an insawichhiatna talangin ram hnam an vei thei lo va. Chu laiah chuan a mipui mimir pawh hi kan harh ve ngai ta nih chu tunah hian. Mipui mimir hian heta kan roreltute, kan minister te pawh niang chu, officer lian te pawh dik tak chuan mipui hianin i mi tha tur pawh hi kan ti tha lo ni hian ka hria a. Kan duhna leh enge kan sum leh pai duh lutuk milem bia a kan awmna sum ringawt kan zawnnaah khan i enge i party a tha deuh tur ang te rorelna dik tur pawh hi i kan bawh sual mipui pawh hi kan harh angai ni tunah hian mipui hi kan harh loh chuan. I Bible pawn i a lo sawi vek ang khan i kan ram leh kan hnam leh Pathian a min pek dan phei chuan chu rorelna dik a lo awm hunah chuan kan Bible a hi i enge constitution ah hmang se, constitution tur khan la chhuak se la, chu rorelna field Assembly House kan tih tura mi 21 chauh Party ruihchilh ni kher lova Independent pawha mla kan tih rorel tur te pawh i thlang thei tura mipui hi kan thang harh a ngai a, i hetah party te kan lo va buaipui a, a enge kan theih tawp a kan lo pui rual hian mi tlem te an hlawhtling a, i Mipui mimir 90 pakua hian ih kan ti vel mai mai a ni. Heng te hi Pu Saibela hian a lo sawi chiang em em mai a, ih education kalkawng dan tur a lo sawi ah te hian ih chung chu vawiin hian han puan nawn leh kha a tha a, kan sawi tawh ang bawk khan a bute a hi mimir mipui tam tak hianin ih lo lo kawlin lo chhiar ve se, hemi kalkawng hi a nih si a party ruih chilh mi huih phai an lo nihna leh khang ang party in candidate reng reng a pawh khan sum tam tak a lo ngai tawh lo va, television ah an lo en a, tichuanin saw saw zawng kan vote duh lovang saw saw zawng an lo ti ta zel mai a, tih tur khan kan ram kan hnam hi I Pathian in a min la ti danglam thei a ni i tih kha zawl nei tam tak te pawn an lo sawi a, i vawiin hianin kha lam kha i han sawi leh kha a pawimawh tak zet zet in ka hria a, chuan i helaiah hian i Khawvel hnuchhawn zawng ni lovin hmachhawp zawngin kan kal a, sakhaw mi rethei tak hmuh tur an vang hle a, a ti a. Pastor leh upa te chu saum leh chingal rim an lo nam vang vang ta mai a, a ti a. Chu chu i tuna kan ram rorelna kha a lo kal dik a nih si chuan ram kha a lo Siam puitlin a lo ni nih chuan kan pastor te thleng pawh khan siam puitlin in ngaiin an ngai ta tihna a lo ni ta a, tuna a ram fanna an sawi ah hian chuan tin electric lam a rawn ti leh a, electric lam pawh Pathian ina ih kan ram hnam tana a lo tih Aw Pathian nangman chanchin tha min pe lawm thu kan hrilh a che i tih hla hi kan lo an lo rem a ih a ti ta a ni. Chuti ang chuanin I a tam ber chu a thawktu inda thawktu te chu hnam dang mi dan zai zuia rawih an ni. A ti ta electric a hnathawk tur a lo puitlin zia te kha a sawi vek a, tunah hian khang te kha kan tan zel a pawimawh a, tin kut dawh an awm lo. Tarchhia leh rualban lo te sawrkharin pension hlawh tha tawk a hlan vek a ni a ti bawk a ni. Chu kan la hlat hle a mahse Pu Saibela hian a lo hmu tlat a, tar hlawh ringawt pawh hmannia Vanapa Hall ah conference kan nei a, chungah te chuan mittui tlakna khawpin kan tar kum 70 tling tawh te ih kan inchuh a ni. Mahse Pu Saibelan a hmuh anga ram rorelna a kal dik chuan heti hian a rawn ziak te hi a ropui ka ti a, tar tarchhia te rualban lo ten sawrkharin a lo chawm an chu Israel ram ang chiahin Israel ramah te pawh ke bul te kut bul te pawh engtin nge ei in zawn a ka tia a ti hian hming kan sign a an ti enge hming sign ringawt in ei in hmuh a kan tia doctor ten hna thawk thei lo a ni e tih kha thla tin kan kal dawn apiangin ih kan sign a Chuti chuan kan ei in, kan in luah man, kan ei khawp tur kha zawng zawng kha a sawrkharin min pe tawp mai ni an ti a. Chu chu kan Mizo unau chhuk thla te Israel a ka zuk kal a, ih ka zuk kawm a, an thusawi te a ni. Mahse tunah chuan upa hlawh tur ringawt tah pawh mahni vana pa hall a conference kan neih chuan mittui tla in ka hawng a, ka tawngtai a ruah sur karah Lalpa tih a Pathian ka auhna chu i Pu Ruata Sailo hi ka han hrilh a nih chu. Kha kha nga ti nge nih chuan in ram rorelna a dik loh vang a ni tih hianin i Pathian khan min chhangin ka hria a. I tar ten pawn a i khati tak maia an hmuh ve tur hmu pha lova he ram hnam Pathian hnam thlan intisi tena kan awm hi I Lalpa hian min tih danglam a duh, Lalpa hianin min siam that a duh a ni tih hi vawiin nia kan lo phak tawk tawk a, hming lem hming lem pawh nei lova i kan lo vei ve na zawna kha i Upa Saibela Republic veng a mi hian i a lo sawina hi a then a zar zar te hi i enge kan tih hlawhtlin turin party a tui te leh ram leh hnam veitu te leh agriculture lam te hianin I enge a pawl ang te pawh hi kan din a pawimawh a, Israel ram aiin a let tam takin malsawmna hi kan la hmu thei a ni tih te pawh kha kan hriat kha tul hle in ka hria Pu Saibel a kal tlang hian. Tin, India leh Israel ina dial an ziah ah hian number pariatna hi kan chhiar teh ang i February ni 26 ka an dal zeh hi. Kum nga chhungin Israel chuan India mi hnathawk a bikin thil siam chhuahna lama manufacturing sector thawk tur mi singa lak luh a rem ti. Kan ramah hian a sakhua pem thlak a ni lo. China te kan kal a, tunah kan training tluk tluk a hmun hrang hrangah. Chu ang chuan Israel te hian Mizo te pawh kan kal ve theihna turin leh India mi te kan kal theihna turin agreement an siam a. Chumi an siam a an hlawh tur chuan India pawisa in nuai thum atanga nuai li te a ni. Chutiang tak chu kan Driver tur te pawn lo zuk tang rawh se, ah thil chi hrang hrang in sa tur te, agriculture lam tur te pawn an duh vek a ni. Tin medical lam te hi an duh leh zual a. India nuai thum nuai li an hlawh a, ih an chhungte nuai khat an rawn tanpui pawn sawhthing kan sawi ang hian chhungkaw sang khat te kha chu kan tanpui dawn a ni nghal ta nih chu he an dial ah hian. Chutiang chuan agriculture lamah te pawh Umm enge ti hian inremna an siam vek a, ih chuan kaikuang khawina te umm sangha khawina te pawh ih India in ti tho mahse Israel te nena agreement kan sign hi kan bawh zui chuan sawrkhar ina a tih that chuan a kawng a awm a, a kal dan tura kha ih a awm ta vek a ni. Chu chu an bawh zui lova an ne ne leh mai mai chuanin ih a kal ral leh mai ang a. India ramah tunah hian kal an tam lutuk a ni vai kan tih ho te hi chuvang chuan ih enge Malaysia atang phei chuan an million air haw zel tih khawpin ih an zuk taima a hna an zuk thawk a mithiam te pawn an zuk thawk a an ramah an hawng a khati khan agriculture thil te an an zuk finna kha an ramah an ti ve a chutiang khawp chuan khu kan unau te Juda te hnenah khuan he khawvel kan hma a awm leh turah hian ih tih tur leh thlarauah rinnaah Israel kan ni, thlarauah Israel kan ni, maicham thusawitute tam takina an sawi a chu Israel ram kan tehkhin tluk tluk a, a chhe lai te, a tha lai te pawh kan tehkhin a. Mahse keini hi in hnen ata Pathian Lalram chu laksak a ni ang a, ram dang daia in chipui a rah chhuah tur hnamte hnenah pek a ni ang a tih kha Pathian hian min pe a, chu chu kan ram sawrkhar te leh mipui te hianin ih kan duh loh avangin India Delhi a kut dawh a ration card ah min pek belh chah rawh buhfai zuk tih reng te hi ih kut dawh nih rih ngawt mai te pawh hi Pathian a phal lo a chhan chunga ti nge ih kut kan dawh a chu kut kan dawhna chu tanpuina reng reng dilin kan awm a kan inchei mawiin kan ropui viau mahsengin kut dawh hnam angin ih min hmu tho tho a ni chuvangin Pu Saibela Ram fan atanga a lo hmuh lawk he ram leh hnam hi ih ding chhuakin leh intodela ti hrang hranga kawng chi kua chi sawm a lo hmuh ang hi kan politician te leh ram veitu tena ih kan ngaihtuah a mipui te pawn kan thlen phak chuan kan ram hi khawizu leh hnute tui luang ramah ih Pathianin min pek a tiam a ni. Chu min pek a tiama chu van atangin lo tla dawn si lova, kan roreltute kutah awm a nih si chuan rorelna dik a rorelna a dik loh chuan ram roreltuten thamna an lak a rorel a dik chuan ram mipuiten hrehawm an tuar thin tih Bible ah chiang takin a inziak a. Chuvang chuan rorelna fel kal tur chuan tuna zpm te pawh hian bul han tan thei se I a mipui mimir lo kal zel tura te tan pawh mipui pawh hi kan harh kha pawimawh tak zet zet a ni tih te kha kan sawi duh a. Tin, leilung hausakna hai chhuahna kawngah leh kawng hrang hrangah tuifinriat hmang tangkaina tura inremna an nei fel ta bawk a a tia. Tuna kan rama an lo sawi mek, khawvel news ti khawpa an lo sawi a, sawta kan tuifinriat tui lo thleng tur, lawng lo thleng tur kan inpuahchah mup mup na pawh hian mipui mimir harh tur hian yma tang ila, Kohhran tin te pawh hi kan tang ang a, NGO hrang hrang te kan tang ang a, van theng renga kan thih hnu ringawt ni lo hian he van thar leh lei thar hi he Zoram mi tlem te kalkat kawtthler zat pawh awm lo hi Khawizu leh hnute tui luang ramah Kan Pathian, Israel te Pathian hianin mi pek a tiam a ni. Thu ringawt ni lo, thu sawi a kal ral ringawt ni lova, mipui pawh i kan harh a, party te pawn mipui bumna ringawt ni lova, a tak tak a, he ram hnamah hian hero tur 21 rorelna a awm tur hi in awm lawmi kan awm lawm ni tih te kha vawiin ni ah hianin ih ka rawn sawi a nih chu uar deuhin ih chumi a nih a bakan chuan kan hun bi tuna rawn inher zel a ih kan ram leh kan hnam veitute hrang hrang pawh kan lo thlir ve a an danglam sawt a Baal hma ṭhing ṭhi lo kan Pathian hian he khawvel lo awm tir ata ram min pek tawh lo tur enkawl tur hian mi thlan mi ruat a nei em tih te pawh kha kei pawh ngati nge Pathianin min tir a nih chuan zak takin sawm pawh hmu ila 20 pawh ti a i MP ah ding rawh min ti a ngati nge Lalpa aw nih chuan ka ding ta mai a engmah ka ngaihtuah tawh chuang lo mahse enge khatah pawh khan i kan I kan ro din chhan tih na chu ram mipui te ka rawn cho che u a, hmeichhia te ka rawn cho chu a, he kan ram leh kan hnam hi i siam puitlina awm theihna turin vawiin ni ah hian kei pitar mi mawl ber hi ngatinge ka lo din, ka rawn cho chu a nih hi tiin ka rawn din chhuah te pawh kha eng emaw tak kha chu keimahni ah hian zah theih loh vang pawh ni lovin zak chung chungin i he ram hnam tan hian kan rawn phar chhuak ve thin a ni tih kha vawiin nia pawh hian khami kawng kha min lo ngaihthlak sak thiam ang a, i he Lalpan i enge ram leh hnam min pek khawvel a ropui tak tak awm kan hmuh te hi van atangin a lo tla mai lo va, an hruaitute mi bik ten hnam ram an vei avang leh kum 50 kum za lo kal tur an vei avanga siam puitlin a lo ni ta a ni tih kha vawiin nia Pu Saibela thu tam tak hi a booklet te kan rawn siam ang a, i in lo zir ve ang a, mi dang dang zawl nei kan tih te ram vei te pawn an sawi a, an sawi mek zel a, vawiin ni hun tha kan la neih a hi, kan ram hi Lalpa ti dam leh rawh tia kan tawngtai rik ngawt khan chuanin i kan dam ngawt thei lo a nih hi, a mipui mimir leh a roreltu tena kawng dika min hruaina tur atana i hma an lak chuan mipui hi hruai kan la nuam lutuk a ni tih te pawh hi kan mawl ang ang te pawh hian kan lo hmu ve a, Lalpa ṭih hi finna bul a ni tih te pawh hi vawiin nia kan ram roreltu leh hruaitu te hian han hmu thar se, kohhran hruaitu te leh kohhran hian i tih tur a ngah ber zawk mah mah hian ka hria a, a chhan leh avanga chu hetah i enge ram roreltu te kha i an va chi bai a, an a rama rama hnam tan ei leh bar leh hnathawh zawng zawng engkim mai roreltute sorkar khan an rel si a, politics leh party tih pawlh loh tur an ti si a, a kal kawp reng tho bawk si laiah khan thil inhmeh lo tak kohhrana inhmang chu party tih loh tur kan ti kan tih danglam a ngai bawk a, chumi kan tih danglam tur chuan Kohhran ami hian ram vei se, hnam vei se, Chief Minister te tha tak tak ni se, Pastor te hi ni nge nge se, chu chuan ram a dik anga hnamin kalh a siam fuh tur a ni a, kan then hran loh tur kha kan then hran avangin vawiin ni ah hian i kan ram chu party a inhmang maw chuti maw kan han tia. Kan roreltu te pawh chu party in sorkar in chuti chuan a ti chuti chuan an ti leh a, a covid laiah pawh hriat vek kha sorkar thu kan awi leh tho si a, sorkar leh sakhua hi kal kawp teng u, kal kawp i tum ang u, i piang thar ang u, i Pathian hianin kan ram kan hnam tan hianin mi hman, mi bik, mi ruat, nu chhul atanga ruat hian awm ang, lo tho tawh rawh u tih hian vawiin hianin kei chu ka rawn au chu a, sawi sawi a kal ral ni lovin body nei rawh se, Chu chuan sorkar pawh kha i kal siam turin i enge a ti thei vek a ni tiin vawiina a te ber atanga a lian ber thleng hi enge kan i kan tangkai vek he ram tan hian tih kha duham takin he Pu Saibela ram fan kal tlang hianin i ka rawn sawi ri ve a nih chu ka lawm e. Awle, a lo awm hle mai, ngaihthlak a nuam hle mai a, i ni e Pu Saibela chanchin i lo vei a, i lo veina thuruk, i lo veina phena thuruk nangmah awm in chak chhuak a ropui ka ti khawp mai a, ngaihthlak pawh nuam a, chuanin thil han sawi bel ve leh lawk kan duh lai chu ni e, kan ram hi Pathianin a hruai zel a, sawi tak ang khan British ina min awp lai atang pawn Mahse khami kan ram kan hnam phelh darh a lo ni a, a milem ban sawm thuhnuaia kan tluk luh lai ti mai ang a tir phei chuan kan i temporary a lut kan ni a kum sawm chhunga chhuak leh tur kum sawm chhunga chhuak leh thei tura tih kan ni a khang kha khang te pawh a hre vek tu kha in ni ta a mahse engin kan pi leh pu te lo la lungmawl avangin a ni e kan hnam a la pachhia a kan ram kan hnam a la pachhia a mahni a han inding a mi mi awpna hnuaiah maw mi zar zawm a la awm bak kha tih theih kan la neih lo va chuvangin tihian India India enkawlna hnuaiah dah in kan han awm a Barhluiin aw Barhluiin a then chu Buddhist awh behna hnuaiah maw an dah bawk a enkawlna hnuaiah a then Mosolman te aw ka thiam khan keini India bik ami chu Hindu aw India awh behna enkawlna hnuaiah kan awm a ni e kan ram kan hnam hma kan lo sawn zel a, education thilah te pawh maw thiamna finna kawngah te pawh khawvel kan lo iang chho zel a, tah khanin hetah party te pawh a tir chuanin politics line ah te pawh kan la hniam em em a kan hnam hi a tumah insawisel theih kan ni lo a, a hun laiah chuan kan that lak vekin ka hria a, hei MNF te pawh maw a hun laiah chuan a tha lutuk a chuanin tihian a kal chho zel a step by step angin thil hi a kal niin ka hria a Lalpan kan hnam min hruai dan hi maw tihian a tir te in tihian step hi a kal chho bep bep a mihring hi kan hmanhmawh a mahse Lalpan kan hnam kan nih phunga zira min kaihruaina erawh chu a muang thung a nih chu. Chu chu enge avang leh chhan kan tih chu keini kan la mawl em avang zawk a nia. Kha kha kai keimahni dungthul zel khan Pathianin min hruai niin ka hria a. Chuanin tun hunah chuan politics ah pawh kalphung thar tiin maw zpm a lo ding a. Hei mla aw ram roreltu Midang zawng zawng mark chhia ka pe a ka va paih thla ni lovin tun hunah chuanin hei a changkang pawl ber ni chuan ka hria a hnam line ah te a hnam thuthlung ram thuthlung hemi thuthlung line ah te pawh ni se zpm hi a kaisang an hit tuh tun ah chuanin hei politics line ah chuan an la hero Aw deuh ber in ka hria a. Chuanin mahse anni pawh hi tihian Lalpan a hruai zel anga anmahni kal tlangin hei an chanchin hi ka thlir a ka chhui zui nasa ve anih chu maw. Chuanin ka lawm ve em em na mai chu hei mahni lawk khan tuna Pu Saibela i thusawi lo inlar lawkna ina a lo sawi i party ah chil ruih chil ho chu mi huih phai tih ang vel khatiang thinlung kha mi eng emaw zat hi kan ram kan hnam a he politics ah hian kan la awm a ni chu ram tak chu zpm hian rawn thiah a tum tlat niin a lang ta a ni a chhan chu mahni khan i chhungkaw inkhawmna ah Pu TBC a rawn tang mar ta pat mai a ni. Hnam te tawngtaina, Pathian mite tawngtaina a rawn chhang dik ta niin ka hria. Kei phei chuan comments ka va pe hial a ni maw? A ropui ka ti lutuk a. Chuvangin a a chhungkaw inkhawmna, chhungkaw i ro inrelna inkhawmna ah khan chhungkua zil nghek mai a ni. Kha kha a ni tur a ni. Aw, kha kha a nih dan tur dik tak a ni a. Lehlam hei ka lo tawngtaina leh anmahni pawh ka lo focus a thil comments ka lo pekna ah hian zpm hian danglamna a nei chuan loh chuan mnf hian ram chu la la hnuk la hnuk mai mai rih rawh se an tha tawk tho chu mahse kha kha Lalpa remruat dan a ni si lo a hnam min hruaina tur chuan he kan politics ah pawh tian a step zela min chuan kai tir a thil tum a ni a. Chuvangin a ngai ang bawka danglamna nei lova zpm hian danglamna hmel engmah a nei chuan si loh chuanin kalphung pangngai bawka kan kal a nih chuan danglamna neih dawn lo a nih vangin zpm a sorkar hian tangkaina hlawkna chhe tema a nei lo. Chuvangin mnf hian hruai leh mai mai rawh se he ka lo tihna kha hei danglamna an rawn nei zawt zawt niin ka hria a. Zpm hian ni e perfect an la ni chuang lo maw a za a hero tur khan an la awm thei lo a chhan chu enge kan ram kan ram kan hnam mil zelin ram rorel tu te pawh Lalpan min pe niin ka hria a chumi ah tak chuan hei chhungkaw inkhawmna boruak ah. Khatiang party ruihchilhna avanga system pangngai, system kal hmasak ni phung ang renga zpm sorkar pawh chhungkuaah khan mi eng emaw zat an lo la awm a nih chian zia kha a rawn tar lang ta a ni. Kha kha a rawn zilh hau ngam ta a maw? A rawn leak out thei ta hi ropui ka ti a ni. Tah hian danglamna mak tak a rawn keng chhuak a, chuanin khang ang khan Pu Saibela lo hrilh lawkna i rawn tih lan ang te kha an rawn pawl zel ta niin a lang a. An office ah kan sem vek ang hei a bu hi maw? Aw ni e, chuvang chuanin i Pathianin kan mi hmasa te hnenah a lo hrilh lawkna kha lo hre miah lo mahse hun thu zelah Lalpan a rawn print chhuak zel niin ka hria a, chuvangin mihring erawh hi chu kan lo hmanhmawh a, entir nan for example an siam lawk ila Isua lo pian tur thu pawh an lo puang a, hun hma daih tak a naupuak puan tur nen lam an lo buatsaih an lo in ralring nasa an lo hmanhmawh chek chu mahse lo thleng ta cheng a an hai leh si a, khatiang ang deuh khan hrilhlawkna lo puang a, hrilhlawkna thu lo hretute pawh hian dawnsawn dan hun mila kan ram roreltute chet dan te pawh hi a teh dan mil maw? Aw, a measuring tape lo thiam a ngai, lo en mil thiam zel lo chuanin mark chhia kan lo pe ang a, Messiah Krista a lo kal a, kan unau Juda ten an lo hai ang khan Krista rorelna a taka leilunga rawn in print chho mek, rawn piang mek te pawh hi a haih pal thei. Dawn a chung lakah chuanin fimkhur hi a ngaih hmel ka ti a, chuvangin tun hun thu atan chuanin kan phak chinah zpm sorkar hi hian hma rawn i sawn a, hma rawn la zel a, ke rawn pen mek niin bung thar mi rawn kaipui a maw chu Joshua number a kan lut kan ti a, chu Joshua number a kan luhnaah chuan zpm sorkar hian ke pen tan mek a. Chu chuan a ni a a a ni hi Lalpan a hmang chhunzawm zel dawn em? He a hi i a hero atan ram roreltu hero ram hruai hruaitu atan a Joshua leh a Galeba number ah an ni hi an ding tlang ang em? Tih erawh chu tawngtaina in kan pui ang. An ni pawh keimahni ang tho. A mi chak lo, na hre thei, ṭam thei, tisual pal thei, ei ru ve pal thei an ni maw, tisual pal thei khang la ka ta kha a venpui an ngai a, chuvangin kawng dik an zawh zel theihna tur leh Lalpan he ram thar min chuan kai tir a thil tumna chu ram min thlenpui thei ngei tur pawh chuanin zpm sorkar pawh hi Lalpan a lo ruat lawk a, a lo thlan a, a lo vo bik te pawh chu a ni mahna maw? Mahna. Tu tunah ka rawn ti kha, ka mite hi sal an tanna ka hruai kir hunah chuan hruai kir tur kha chu kan awm a ni. Chumi kan awmna chu a point te pawh an rawn thlen a, an zir ve te pawh a ngai a maw? Chutiang te te chuan I Juda tiang leh Joseph Ephraim ka zawm ang a tih pawh ka tiang chu rorel na nia Bible kal tlangah kan unau kan unau Juda te nena inhaw lova an khawvel finna leh khawvel technology te nena ti khawpa agreement kan lo sign tam tawhna an lo sign tam tawhna Modi a te leh Prime Minister to Prime Minister in hei hi a taka kan hman phawt chuan i kan ram in kal a siam thei a ni tih hi kei chu i ka dawng tlat a nih chu maw. Chu tak chu ni vangin ni e sawi ta ang khan mihring thinlung hi a hmanhmawh a, ni nghal pup pup tur hian mihring hi kan hmanhmawh thin a ni. Mahse sorkar thil laipui chu sorkar thil reng reng hi Pathian thil pakhat ve a ni maw? Rorelna sang chu Pathian chan zel a ni. Chu chu thil engkim he lai a hma sang a ta tawh kan pi leh pu hun lai thil lo kal dik lo maw? Lo in chhah tawh lutuk thenfai hun chhung pawh hi Lalpa tan chuan E kum sangkhat pawh nikhat a nia, nikhat pawh kum sangkhat a nih tih ang tiat khan thil te hi kan ngaihtuah thiam a ngai a. Khang te kha a inrem fel a, a in print fel a maw, a tial a thet mil a thil a kal loh chuan a nihna takah chuan ram in rorelna te i independent nation kan tih te ram thar kan hmuhna tur ah ngat phei chuanin Tunah hian ram pathum inbiak a ngai dawn ta a ni. Myanmar, India, Bangladesh chung mite rem tihna lo chuanin a lo a luakin UNO hian ram min pe ngawt dawn lo. Chung a kal ki a birem chung zawng zawng pawh chu ka luh chil vek internet kal tang hian ka luh chil vek a hau takna leh a kalkawng awm thei dan chhun tih te pawh maw engtin nge ni ang tih research in chhungkhua zankhua ka menpui thin ka at pui a ni tunlai chho ve chu maw chuvangin a tih thei lo bur dan a awm bawk a a tih thei kawng a tih thei dan kawng a awm bawk a ni. Chung te chu keimahni aia mi fing zawk Lalpan hmanrua ngah lutuk maw? Chuvangin kan dai ram tur, kan tih tur Lalpa laka kan tih tur kan bat hi kan tlak zel a ngai a. Chu tak chu a nih vangin nang pawh i ni tho anga kei pawh ka lo ni tho a, ram hnam hi kan phur a, chuvang chuanin kan na a kan rum a, natna ang ten keimahni a inprint chhuak a maw? Chungte chu kan lo awm dan a ni a, he ram mipuiin a a nawlpuina kan tih dik thei lo ang tur pawh kha keimahni in hmun khatah lo tih dik ngaih chang a awm a, khatiang kha mipui ai kan lo hnawh Isuan mi zawng zawng aia aw a phur ang khan keini pawn Zofa te mipui ai kan lo phur chang a awm a. Khang kha a nih avangin Lalpan i min dahna position ah rinawmna hi a pawimawh em em a. Ram roreltute kan nu leh pa maw i zpm sorkar pawh an hma zawnah an point ah maw dik takin an kal ang a, keini a mimal a heta lo awm a te pawh Lalpan min dahna position ah rinawm tak duty ve kan ni aw chu tak chu aw ni e chu tak chu kan sawi thin danin Varlen side leh Varsol side kan tia a Varsol side a tlan leh a Varlen side a tlan kan awm tlat a ni khang kha kan tih tur Lalpa kan chanvo kan tih tur Lalpa thu kan lo awi tlat chuan kan chan dawn pawh kan tuar dawn pawh kan ngei dawn pawh ni rawh se Lalpa laka kan tih tur kan lo hlen a, Lalpa thu kan lo awi tlat chuan mipuiin kan thu awi rah malsawmna an dawng dawn. Kan tu leh fa ten. Aw, kan tu leh fa ṭhangthar khawvel, ṭhangthar vanram tur vawiin niah hian nang leh keiin a kan siam. Isua Krista'n, Messiah Krista'n leilunga a rawn kal a hrehawm tak a, keini vawiin nia ṭhangthar te vanram tur min print sak a, min buatsaih sak ang khan keini pawn Kan thlah la kal zel tur generation thar chu tak chu ni mahni pawh ka sawi a vanram kan tih te hi ngaihtuah hre chiang rawh u generation lo thar tur hi vanram a ni he leilunga generation thar lo piang tur chumi tur chu vawiin niah hian kan lo book a kan lo siam lo kan lo siam lawk a ngai chumi tur avanga na kan lo tuar a zah kan lo tawrhna te chumi ram chu lawm kan lo phur vawiin a nuam tawl thei lo bik kan ni lo tih te pawh ka sawi zam chi thin maw? Chu chu Lalpa ah rinawmna kan lo nei a, Lalpa nena kan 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 inkar a, mawhphurhna kan lo nei, kan lo hlen a kha ṭhangthar te generation maw ṭhangthar vanram tur kan lo buatsaih a nih avangin chuvangin keimahni chuan Kan tun hunah te hianin nation thar maw, ram thar, Zoram thar kan ti. Zofate kan chenna tur mahni ke a dinga ro inrelna ram thar kha hmu phak lo pawh ni ila, kan dam lai ni hian chu hna chu rinawm taka kan lo thawh ngai. Entirna CIPC President Pu Lalchhanhima Sailo ngei pawh a dam hun chhung zawng zawngin ṭhangthar tan nun a lo hlan alawm maw, martar a lo chang tawh. Chuvangin an thisen kengin vawiin ni ah anmahni nunna thisen kengin vawiin ni ah hian maw an tih hma bakah kan phak tawk ah kan chuan zel a ngai. Khatiang zel khan ṭhangthar vanram tur kha kan lo buatsaih a ngai a. Chutiang chiah chuanin i lo vei em em Pu Saibela thu leh hla hi ni e. a lo dik a lo thleng dik ang tih hi ka ring tlat a, chuvangin vei tlak leh buaipui tlak hi lo buaipui a, chuvangin Pathian thu kan tih a Bible a inziak helai ami a ziak khang ami biakinn a kan va sawi kan va sawi a kan mumal a mu leh mal hre chuang lo a kan va zir kan va zir aiin Kan Zoram thuthlung mi, Pathian mite inlarna thu te hi a lo hlu ngaihtuah chiang ila, a hei kan ram ngei hi kan tawn hriat ang chi te maw? Kha kha a ropui a, a hlawkthlak awm ka ti hle mai. A lawmawm ruahin hun tha tak mai Pathianin min pek hi i nang kei chauh ni lo, party pakhat ni lo, sakhaw pakhat ni lo, a hnam a hnama a ram khawvel thar tunai sawi generation thar lo awm tur atan i Tlem te tal pawh hi Lalpan mal min sawm sak rawh se tih te pawh kha kan sawi leh duh nih chu. Awle, a lo awm tak zet. Lo thlirtu te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a ni e. Kha Pi Lalthlamuani CIPC President ina a rawn sawi kha Pu Saibela lo hrilh lawkna kal tlanga kan ram kan hnam kal zel dan tur te a lo vei kha vei tur a ni a. Ni e, tunlai ringtute Pathian mite hian kan hnam kan ram hi Lalpan min vei tir tlangpui a ni. Chuvangin veina tha vei tur dik a ni a, chuvangin ni e. Tunah chuanin kan zawlneitena an lo sawina ang tiat tiat khan thawk leh khatah vawinia hian thleng nghal pup pup lo mah ila, keimahni kan ram kan hnam milin Lalpan min kaihruai a ni. Chumi a nih loh chuanin i enge kan lo lar thut chuan kan zo lo thin ang deuh khan maw khatiang khan kan zawh lo tur tawkin Lalpan min hruai lo kan zawh tawh tur tawk zel leh beiseina nung chak taka kan kal zel theihna turin Lalpan step by step in min hruai zel a ni tih kha han hre thar leh ila la kan sak thin kha sa nawn zel ang aw min hruai zel thin min hruai zel thin ama kutin min hruai zel thin Lalpan a kutin min hruai zel a ni. Chak takin Lalpa chuan vawi leh khat lo a ram thar min chuan kai a, at ram tiam ka nan Zoram thar min hruai tlen chu a duh. Mahse, keimahniin kan la zui zo lo, kan la zo lo, kan la naupang chhe deuh hlek a ni. Puitling tak tak nun kan la pal thiam lo va, kan nu tak ni lo, kan nu hrawn maw India enkawlna hnuaia ke pen tawk thiam lek kan la nih avangin keimahni milin Lalpan min la hruai a ni tih kha i chiang nawn leh ang u. Next video a hlim taka inhmu leh theuh turin viewer zawng zawng te duhsakna kan hlan a che u. A lawm. Bye bye vek u. Bye bye. A lawm awm e.